chhunzawm leh ang aw. Matluang ni zan mi kan chhunzawm leh ang. Tukin kha dar engzah nge a tun hi dar engzah nge le? Delhi atang Aizawl kan pan dawn a chuanin Dariat a ni a Dariat leh minute 17 a ni a chuan hei tluang te in kan kal thleng tur a ngai ila umm ka thiannu thu min chah kha dik khawp mai va hlau suh engmah tlang min tam lutuk engmah hlauhawm awm lo tia hei Matluangi te nupa. In min thlah a, chei rin ai takin nuam chu kan ti leh phian mai a tawh. Mahse aw mahni ram leh khua thlir ang mai kan nia hei an lo tam tu mah lungai suh u zin duh pawh driver tur leh i lo ah maw hei pick up leh drop off ah tu mah hei aw lo lungngaih thlak lo lutuk a maw hei matluang tur an la lo hawi la sawi chin zawm ve leh la tha. U Rinpuii va sawi tir rawh ka tawngkam a thiam tawh. Aw Pu Zoramthanga nau. Pu Zoramthanga nau. Min chhuah dan hi ka duh vak. Chuanin hei oi mahse ka hlau a tihianin kawng tawt deuh deuh a nichin bike te khanin naupang kha naupang khan rawn phur ta mai bawk sia. Traffic lam erawh a bawn rem rem hle duh duh huna kawng kan leh tiang kha chu Kawng mihring kawng kan an awm. Traffic rule in awmzia a awm ve lo a avangin leh ah lirthei kha a lal zawk a mihring ai. Hei erawh kan hriat reng a lo ngai dawn a ni. Naupang tlan thut thut rual hruai haw tan chuan ui te kaihna nena kaih chuan ui te kaihna ho nena thlun tlat an ngai dawn tlan thut leh eng emaw hmang mai tan chuan maw. He tun hi Delhi airport atang Mizoram kan pan dawn umm chen chen thin a phu duh khawp mai chuanin hei Mizo an ni em chu kan hre chiah lo a Mizo ni awm tak tak te pawh an awm a mahse ka ngai lo na tih takah keini chu kan la ti duk a kan hawi cham ngam vak lo maw. Kan nghak thup mai ni flight helai zau ve mahse lum a nuam kan ti khawp mai lo rainu nen a chhan chu hei mizo an lo tam tawr tuk a kan hnung ami te pawh hi hei mizo an lo nia awi a nuam lutuk mizo tawng ri tam tawh rap a hriat thlamuan thlak lutuk chuanin rawn zin leh tur tan pawh engmah lo lungngaih thlak loh khawp mai umm. A nuam a ni tawp mai a nuam ah a thlamuan thlak ve tawh lutuk a nia chuanin tilai hianin mizo hi hei an lo awm phung tawh a lo rainuin Aizawl kal tur pawh vai an awm tam leh tho tho a tia hei chuan tun hi kan fly hun tep ve tawh a chuan nakinah Aizawl ah Aizawl tluang taka thleng turin in ngai ila. Ril tap tep deuh si. Hei hi hei kan en dawn a Mapuia'n min khilai a tui nih chu tui hi hi tui ania chuanin sawmsarih ania Mapui ka maknu rawn sawi rawh le ha umm hei hi hei hi soda ang tho mi e hei hi za anih chu umm a tui ngawt ang kan in ange kha. He lengpui airport chu kan thleng ka inhmu khat tawh mai mai ni kei ni pawh. Kan tlangval pawh a phur sur mai leh zual a sa a. Engchin kha maw a ring lutuk a saw train ri kha thil kha la tha leh vel. Lengpui airport an thleng ka chhungte nen kan hmu a ui mawi reuh tak. Em ni lo a em ni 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 hei kan ti ve nghal ange Excuse me Excuse me Ê Bawihte hei mai lo muak tu te hi an ropui rem rem ania ka inti ve ang umm hei Uma Dini ania Uma Thana ania kan nula hmeltha em em umm nangmahni khawnge Hei a dik em ka tih dan hi a lai kha ka hmet a maw i hmet chu i off daih tawh tih kha a Tikhan dik lo mi a dik e hei hemi a kal chuan a dik a kal loh chuan a dik lo tih na ui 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 hei hei a tui lai. Hei enge kha? Hei herawt. Herawt. Chuan kan ei kual zel phawt ang. Mai an sih thar te pawh a awm a, hei heng te hi chakawk te pawh a awm. Khawnge chakawk chu? Hei chakawk lak thar. A zam ania chakawk chu. Chakawk hei ei chak em? Tawh ka chak. Umm ei rawh. Um. Mai an a ngai lo mi? Ai ngai lo mai. Kha ei du. Hei nge? Umm. E ei du pawh hi aw. Rote bel ngai lo va. Aw. Hei rawk tui duh te le. Ai duh lo mai. Tomato ho ngai lo mi. Ngai lo mai. Tomato ho ka ngai na vak lo tomato chu. Heta kan chhuk thla kual zel ang. Pakhat i la nei mi ai du chu. Aw. Maw? A pawilo pawilo ka pi a. Nakinah khan rawn kal zel ang. Ai tikhan zah sawm ngai a ni. Kal rawh kal rawh. Hei ui hei hi thar lam zawk a nih hi. A thla a thlai te kha i la chiang in hei hi a lawm awm ve hrim hrim a maw hei hi kaw te vel a nia umm Nakin ei sawi dawn a hla deuh atang lam erawh hla deuh atang keimah lam Nakin ei sawi mai dawn nia. Hei kaw te vel hian zam an nge khawnge ai tui chu ka pi e aw aw ka theihnghilh ang tih ka hlau a hei sangha man maw aw. Nakinah ka lo kal ang aw ka pi pakhat te te ka rawn dawr ang cheu. Bungbu te hi duh lo ni. Ah ka duh lo mai. Sorry. Chuteng tere ni maw? Eh. Ai hei ka dawr leh ka hmuh che hei hei a tui hnai em mai maw hei hi umm Lengpui airport atang nga Lengpui bazar ami ka ti ang Lengpui bazar maw. In ei duh em thei thei rawh a in ei thei em kha. E pakhat lah la ber ber an duh ang. A thlum tak tak maw ka pi. Mipui kha a tui hlai. Aw tumbu. A tui lei rawh a tui hak a tui lam. Ai du hi chin mi a kha fresh zawk em? Um fresh zawk. Ai du ka lo le zawk mo. Hei hi eng lo kha. Eng zik nge kha? E oil palm zik. Ano em? Tel khat kha lei tel la. E lei lo. Hei limbu dun ni chu bai boyan. Ano ma ini kha hrilh la. Hei bai bai lo khai ve rawh pakhat kha. Ka hre na. Kal ta ila. Oi nang put tawh. Tel thum zai na tia kal lang em? I duh lei la. Tel thum. I ei chak a ni kha.